khaile voina chuan tu ma la le lin lo la recap lo movie munom tak mai kan en ho le do na nimin lama te soisena neu te oma chunga chuang kan soidu chu kan threlok bik lovani ti kha milo riat sakula in en nu lo omani pon ngai dam na nen min lo clear sakle ram turin bia thudi kan hlan phot cheu ani voina kan movie en ho tur chu ke drama munom tak mai sang hi soma an ti chua The Housemate ti ani dona munom ti taka in lo thlir ve nge po ka be sei khopui lun tak mai lo langin nula pakhat chu building atangin restaurant bula azuang thalai alo langa restaurant a thok uni le midang te po na thok turin an lo thleng ve chia an na tulang angte an tho zo chuan uni le a thian nu holam chuan a hmaloka ruang an hmuna loin thai bial chu an hmu a atu ka chuan biong sik chuan yoni apartment a kalin chung ko house tak ompuyetan aron bi a biong sik chuan yoni nun dan vel a lifestyle chu a hmu chuan yoni chu hire adua yoni chuan remti in chung ko housemate tur chuan akalta awathen chuan in nei tunu haira raipur teu chuan lo lomin biong sik chu yoni room ko hmu turin atia biong sik hi haira no pante da tanga en kol tu anom pui ve tho ani yoni chuan na athok tan ngal bora atu ka chuan an fanu nami school bang nen in hmu in yoni chuan in chung na ba ka nami en kol chu ahna ani bok tlaya janria an kil lai chuan nami chuan yoni chu angai na thule omreng tura adu thu asrila anai kham nuwa biong sigle yoni chuan cho an ei ve thei chawani hun rei vak lo nuwa chuan an pa ber hun lo thlengin yoni chu in hmel hriat tiana tin in biong sik chu in tur pe turin atia biong sik chuan yoni chu apu te chu an ruma va pe turin atia yoni taimak na chuan nu pa te ru chu a hne hle a yoni chu hayar chunjom zel an ril ruk ta ani na azo chuan yoni chu a chaw ve hle a housemate a atan voi khatna ani boka atu ka chuan biong sik le yoni chuan tuk thuan siamin hun piano play mek chu a pe a yoni chuan thiam ati em wang chuan a en reng mai hun nakal tur chu an thla liama yoni po chung kumem barang chi anita heira in bol chu arai porlen to wangin apui thin bok zana chuan hun chu lo ho in bathroom apan ngala yoni chuan bathtub lo ti fai me ka yoni nen chuan in en ren ronin chuak turin a signal zewa zan kha chu hun le heira chu in mahal antuma ma se heira dul alen to wangin hun chu heira chuan atilung oi zolo heira muthil nu chuan hun chu yoni mutnalama kala yoni chu blanketin aloin khu hlu na hun chuan thom chholo turati in wine in tur ape a wine a in zo chuan blanket lim turin atile a yoni chuan zamru tak chungin a lim tapuk maile ti chuan hun chuan yoni taksa chu azut kwaltana yoni po chuan alo nar than lo yoni hian hun hi alo idruve tho alo ni ti chuan an chungte muthil lai chuan zan khuwa in ain tel tual ta ani atu ka chuan yoni chuan a hna thokin heira zan lama an omdan hrelo chu puin exer alak puya chhun lama housemate ni in zan lama chuan chung puinu hna a thok boka an fanu naminen po ain ngai na hle ani zana hun lo ho chuan yoni chu na a tho thata wangin bonus apea chutia hunan yoni adua thar thu da wang chuan biang sik chuan thil diklo a omringin zana chuan yoni chu a en thata a thil mu chu soichuak lawin adan pa nga in yoni chu hun ei tur pe turin atir le a yoni po hun bula kaldon chuan a chelo thar hle anni pahni hi ain homol lawani hun po chuan yoni chunga alom em wangin bonus apele ta
Yoni chu hera chunga atha in hera chu atilom thiam ema ma se biong sik ngai dan ani to lo Yoni in thak danglam thut chan chu hriat lo mel tak hian azot ta topa ma se Yoni chuan alapa ngai reng thu in alo chang liam puata chutia Yonin azep tlata wang chuan biang sik chu hera nu mi hi hnena kalin hun le Yoni omdan chu ahrila Yoni arayarin thu ahril tel boka ti chuan mi hi chuan Yoni rai lo chu fia turin hun teina kal adu ta ni khat chu Yoni chuan leilona lonin chandelier alo ti fai meka chuti lai chuan mi hi chuan a leilon chu nam thluk sakin Yoni chu vanei thak takin chandelier a chuan a waitang man rama mi hi chu pui turin angen lom loma ma se mi hi chuan a pui du lo Yoni chu atlata vanei thak takin hliam na em anei lo hlo ma se damdoi ina zan khat ari angai ta tho ani chuti lai chuan doctor chuan Yoni chu pregnancy test nei sakin Yoni chu alo rai ngeya mi hi chuan hera hnena apasal chu alan ang ani lo thule yon I nen apasal chuan fa an pai thu hrilin apasal chua sana lo ho turin atia ma se hera chuan adu lo hospital a chuan Yoni pon arai ti a hria a thian nu chuan lo thon puin ina le to lo tur le anau pai titla turin thu alo rona chuti lai chuan mi hi pon hera chu engma hrelo anga lo om turin lo ti ve bok Yoni po damdoina tang chuan lo chuakin in alo thleng ve to a arai ti chu tu man an hrelo ni in angaya hun la na thila wangin alo jin bo dei bok si hera chu amut muna ai ngai tu boina sa hle a chuta insum jolowin zanlaya chuan Yoni bedroom a kalin golf tiangin vuaklum atuma ma se a theingang lo atu ka chuan anom dan zong chu Yoni bula chuan a hriat vek thu soin Yoni chu hera chuan a beng ta hrep mai Yoni chuan trap chungin ngaidam adila hera le anu chuan anau pai ati tlaka a chua sandon phot chuan makta duai za pek anin tiama Yoni chuan apomta ma se hera chuan olsam taka anau pai ati tlak aring lo chung zong chu biong sikin alo hmu chuan Yoni chu a khongai hle a hun alo thlen ma chuan in chua san lo turin atia Yoni rilru po abuai hle na mi lo kalin Yoni chu anu ang chia angai thu alo hrila Yoni chuan na mi thu soi a hriat chuan arilru athar hle a anau pai chu ti tlak lawa pai tlang zel adu ta ni haira chuan ngai tu na thar nein Yoni herbal damdoi ni tina a in thina chuan tur atel ruta ni khat chu haira le nami ten damdoi in an lo chua san lai alo langa haira chuan fa phir anei ni hun po lo ho ve to in fa anei thar chu alom hle a an note thar chu thalak puin hun chuan haira chu limti hriat tak hian an fop ngota ma se haira chuan changlet lawin alo nam son dor mai chumi zan chuan Yoni chuan a herbal damdoi chu aya hera tur tel chuan na athok ta hun chu lungoi lo zetin alo ho a Yoni bat tapa alo in buala hmu chuan a thinrim na de chu akiang duak theya Yoni la chuan arai thu chu hun hrilin afa en koldan tu de chu alo hrila hun chuan soi tu reng a hrelo tur ha tho lo lang le in Yoni chu akhwa sikta Yoni chu damdoina hruai ani a mi hi chuan Yoni hriat lawin doctor de chu Yoni nau pai alo pai tir dai mai biong sik chuan operation anti lai de chu alo hmu ve renga ti thai reng anei si lo operation zo chuan biong sik chuan anau pai chung chang soi chuak tu ani thu de chu Yoni hrilin ngaidam adila chu tiang thil achunga athlen arin lo wang ani Yoni chu malam panzel tura nunbul tran thar turin afuya ma se Yoni chuan chu tiang chu athlen thai arin lo thuin lo chang chuti lai chuan hun le hera po bul tran tha turin an lo in rem ve mek boka Yoni chu a thian nu ina omin bul tran that alo tum ve meka
ma se anun ti chetu te chu a thei ngil thei lo ti chuan phubala turin akir le ta biong sik puina in ina chuan aluta an no te te chu a hnute a hnek tira chuti lai chuan hun chuan lo hmu in naute te chu a chu saka chuak turin yoni chu atia ma se yoni chu a hmang kha ani to lo afa achana khan atina emani chung ko de chuan biong sik chu yoni in chunga alu tira wang chuan an hau hrepa yoni chu zong turin an tia ma se biong sik chuan du lawin a hna a ban san thu a hril mak mai chuti lai chuan yoni chu lo kalin an hmu thei tur chuan alo ding wang mai yoni chuan nami chu naupang thatak ni tur le a dream ti pui tling ngei turin an fuite te a ti chuan chandelier chuan hrui valin ama chu ain hala ain khai then talop mai chung ko de chuan an hlavin an chi ai le a yoni in khai then nol nol chu an en ngam lo ani ina tang chuan an tan chuak ta nami chuan anu ang maya angai chutia al hlua in khai then nol nol chu en rangin ti thei reng anei silo hun aliam zela chung ko te po mundanga in sonin nami birthday an lo meka housemate tharla in an hun liam to chu an thei ngil to a ang hle haira chuan birthday hla sa in hun chuan champagne no chu nami ape a nami chuan no chu la in akal san nala mu nei ni om takin hlatak chu a thlir ta wanga enge a mu in rin le video munam tak tak te kan en le zel theinan subscribe like le share kha min lo war sak ram turin ka ngen le mol a cheu